hle mai a hei Khawzawl han thlen hi chuanin rilru te hi a hah tam thin a, Khawzawl hi Fundamental Baptist nihna ho lang tute in niin ka hria. In rawngbawlna vawiinah khan nu ho titi tangin ngawi rengin ka lo ngaithla a, chung zingah chuan hriat reng tlak han um zui tlak tak tak te kha sawi tur ka nei a ni. Amaherawh chu zaninah chuan kan hotute duhdan ang khan thusawi kha ngai si a, campaign campaign kan ni a, campaign han tih hianin politics ah hian Engmah ka hre lo a, politics a an campaign te pawh hi mak ka ti thin a ni. Amaherawhchu zanina kan campaign dan tura hi chu ih khatiang lam kha khawvel thil nena in an loh avangin kan zuam ve thla ringawt a, in ngaihthlak chak zawng te, in hriatthiam zawng te ka sawi lo ang tih erawh chu ka hlau khawp mai. Tawngtaina ah keimah ka inhlan a, tichuan kan chairman khan Pathian hnenah min hlan thlap bawk a, ka lawm khawp mai a, a bik takin a hnenah pawh lawm thu ka sawi e. Tichuan hei thu ka sawi lai hianin mu thu hi awm ngai lo a, ih an mu thu duh lo ter thin a ni. Hetia an buk lawk lawk pawh hian ka thusawi hi an hre vek thin a ni. Chuvang chuan zaninah pawh hian ih in mu thu der a nih loh chuan in muthluk ka ring lo a ni. A tir lamah changkang deuhin ka sawi ang a. Tichuan hun chanve lamah i Zopa deuhin ka sawi leng a, chuching chu zanina ka thusawi hi ka then dawn a ni. Hei kan rawn campaign a, mission campaign a ni a. Kan pastor helai bialtu, min bialtu Pastor Lalteipuia hian lo kal leh lo mai rawh u kan ti mek e a ti a. A lawm reng ka hria, chu chuan ka rilrua thusawi tura te pawh kha Ka chak lohna emaw, ka phur lohna emaw kha i a la kiang vek a ni. Zaninah chuan campaign han tih pawh in nawr chhuak lam ni loin kan hriat tlan tur ang chi kha zeh ka duh a. Chuan Pathian thu a pangngai kha sawi thei bawk dawnin ka hria, a lawmawmin ka hria kha vawiin lamah te in lo kal phung te kan hre leh zel a. Campaign han tihah pawh a chiang sa, a tling sa, a tla tha sa kha He zaninah hian kan um zui dawn a, chuvang chuan kha lamah khan innawr chiam lo ila tih laiah kha kan thu hma duh a, tichuan a thenkhatnaah hian kan rawn kal chhan ang a thil tlem te Khawzawl veng thar tana ka inbuatsaih na i sawi ka duh a ni. A hmasa berin Pathian mi pakhat hian Kohhran pakhat a tlawhnaah An kohhran hruaitute a kawm a. Chutah chuan kohhran hruaitute hnenah chuan missionary an zat ngei chawm a ti a. An kohhran hruaitute chuan pahnih an ti a. Tichuan a ngawi reng a, kohhran hran a va tlawh leh a. Chutiang bawk chuan an kohhran hruaitute kha a ko hrang leh a, missionary an zat ngei chawm a ti leh a, panga. Chutah chuan he pa hian eng nge sawi kan tih chuan missionary a rin phak aia tlem lo chawm kohhran hnenah kha chuan in kohhran chu in ro ngawt ang a ti ni. In kohhran hi in hlim ngai lo ang a ti. Ka sawi zawm lo ang, lo ngaihtuah zawm lo. Isua Krista chanchin kan sawi reng reng hian kan rin Isua Krista tum leh khawvela amah a hnung zuitute hnena a thuchah ropui ber chu khawvel zawng zawngah kal ula thil siam ding rengah hnenah chanchin tha hrilh ro tih a ni. Chanchin tha hrilh hna hi kohhran ten kan thupui ber a nih loh chuan helai chhungah hian hlima lawma lam vak kha inbeisei reng reng suh u. Ro takin inzai hnelh hnelh anga mi tih dan angin dan angin inkhawm anga in ṭin leng a, in duh duh in rel anga, in duh duh in sawisel anga chu chu in dinhmun tur a ni. Chuvang chuan he Pathian thuhriltu ina kohhran te a zawhna hi keini kohhran chu zawh ngai lo mah in ngai ta ila, kan hma lak mek na a ni a, kan ti zel dawn a, kohhran thang lai kan ni a, kan kal zel dawn a ni. Kohhran mature tawh te hi va intehkhin miah lo tur chuti zawngah chuan. Kohhran mature tawh chuan kum za an lawm tawh a, kum za an nih hnua an missionary tirhchhuah leh an chawm zat a kha a sang lutuk a ni. Keimahni kohhran chu kum 30 leh tlem a ni a, kum 30 chu mihring danah Mizopa chhiarah tunlai hunah kan ti teh ang, puitling anga kaih ngaih kan ni. Kan puitling puitling ke puitling anga chhiar tan kan ni a, amaherawhchu chu kan dinhmun chu keimahnin kan in en thei reng a ni. Tichuan pahnihna ah chuan hei khawvel ram ropuiah hian infiamna hi an uar khawp mai a, football a ni emaw, basketball a ni emaw, ah engtin nge kan sawi ang, khawvel infiamna khawvel in a ngaihsan san reng rengah hian Scout an nei thin a ni. Chu scout kan tih chuan eh ram hran hranah kha eh anmahni team tichak tura eh scout kha an din a, an dah fer fur a. Tichuan khang mite khan kha team kha pawl tichak tur khan kha pawl tichak a, kha pawl ti hming tha tur khan khati lai vela an team in an mamawh kha an lo zawng khawm thin a ni. Hna an thawk a ni a rukin mi hriat loh ah a phenah hna an lo thawk a ni. Tichuan team ropui tak an din theihna turin chu team tichak tur chu an lo zawng thin a ni. Chu chu scout in a tih thin a ni a, scout nei tha piang team hi hun a lo inher a, khawvela team ropui team tha aw kan hriat lar kan sawi teh ang. Manchester kan ti emaw Real kan ti Real Madrid kan ti emaw maw basketball lam lo ni ta se A khatiang khan khawvela team ropui in ella lian a sang in tih reng reng hian chu chu an nei tha thin a ni. Chung ho ina an lo thlan chhuah an lo hei hi lei ro hei hi a tha an tih an lo zawn hmuh sa kha club chhunga inrelbawlna khan tikhan a phur chhuak thin a ni. Chulai chu zanin kan campaign na ah hian a pawimawhin ka hria. Kan kohhran ti chaka kan kohhran ti nung tur hi kan headquarter te hian an zawng thin a, scout. Chung mite chuan ramthim ram ro ah hna an thawk a, chu an thawhna atang chuan he kohhran nena an inthunzawmna, he kohhran ropuina leh he kohhran a nuna he kohhran a hlim theihna tur kha a lo inphum ru reng mai a ni. Chuvang chuan kan kohhran hruaitute pawh kan ti tel teh hei kan hotu ber kan ADM a nia. Rev. Lalruatliana in a ching khan admin ah engtin kan tih kha aw ENM kan ti draw ENM kha chu Rev. Lalpanliana a nia. Hei tuna ka thinglam mi hi chu kan hotu lu ber admin a ni administrator a ni mah hi kohhran administrator khawvel pumpuia fundamental Enkawltu a nih chu Mizo eng Fundamental Baptist aw Fundamental tih kha chuan kan thawhpui an tam mai. Chung ho chuan an lo hriat ve tura ka duh tel tho a chu. Chutianga he kohhran a hlim theihna tura thawk tur hi an thlan fimkhur a ngai a. An va thawh chhuahna tur hmun an va en dik tha ta ngai a, an a thawka te chu an that leh that lo pawh an um zui tha ta ngai a ni. Chung mi an thlan khua an thlan that phawt chuan helaia chutiang mi chawmtute nena kan relation kha a thang a, he kohhran hi min dawn. Chu chu ni ka sawi thana chu scout that a ngaihzia chu. Khawvel team tiliantu chu scout an ni ka tih tawh kha. A dawt leh ah a pathumna ah ka kal zung zung ang thu ka sawi rei ngai lo. Tum dan mumal neih a ni. Paul inrelbawlna reng rengah hian mission kan chawm dawn chuan tum dan mumal kan nei a ngai. Tichuan sap ho chuan chu chu strategy an ti. Tum dan mumal hi nei tur a ni. Miten an ti lawm ti avanga ti ve ngawt lo tur. Missionary kan chawm dawn a ni, ka chawm dawn a ni tih i rilru i put rual khan i missionary i missionary chawm dan tur leh i chawma kha engtiangin nge a kalphung leh a kal dan tih kha i hre tur a ni. Kan hotute pawn chu chu an hriat a ngai. Kan hotute kan telh zel teh ang. Mission campaign turin min hruai chhuak ta sa sa bawk a, ka ngaihdan ka an sawi teuh teh ang. Pathian thu tak taka ka luh hmain. Pawl reng reng, hei kei chu infiamna hi ka tui em em a, ka tui ve na chin tawhah chuan a bul thum atangin ka zir thin a ni. Fundamental Baptist pawh hi a bul thum atangin ka zir cheu a, ka nupui pawl a ni a, chuti chuan he pawlah hian ka awm a. Ka nu leh pa hi Presbyterian sakhaw mi an ni a, Kohhran hruaitu pawh an ni. Tichuan kan inneih hnuah chhungkaw inremsiamna in lo theih loin i kan awm ho a lo ngai ta a. Chumi ka awm lai pawh chuan Kohhran thalai hruaitu ka ni tho. Tichuan Sunday School zirtirtu ka ni reng. Mahse ka pa hian ti hian min chah a. In khat atangin Kohhran pawl hnih chhuah loh. Hmun khatah awm khawm tur. Chutiang a nih loh chuan rawngbawlna a chak ngai lo min ti a. Chu tum mumal tak ngaihdan pum ve tak ka pa neih chu ka zawm a, rawngbawlna ah pawh tlar hnung ber atanga tanin tlar hmasa berah ka thu thei tawh a ni vawinia hian. Chu chu ka sawi duh a ni. Chumi ka sawi awmzia chu vawiina nu ho tih ti atang khan pa ho in tan a ngai tih laia kha ka sawi duh. In theih tura hi thei lo amaw inti reng reng chu. Tlar nung ber atangin fundamental a ka inkhawm tir chuan tlar nung ber step hnuaiah ka thu a. Tichuan ka rin Pathian avangin ka insawn hma zel a, ka insawn hma zel a, tunah chuan i ding lama thu thei ho ang zingah hian tunah chuan kohhranin min tarlang tawh, upa ka ni ve der tawh a ni. Chu chu kan sawi duh chhan a chu, he kohhran i enkawlna turah te, helaia kohhran beram te i chawmna turah te hian chanvo i nei a ni. Chu chanvo chu i inhre lova, mi pangngai mai mai anga i inngaih a, i duh hun hunah i inthlah dah a, i duh hun huna i hlim chuan i ni tur ang i ni phak dawn lo. Chutiang chiah chuan zanina kan kalkhawm chhanah Missionary kan chawm dawn a nih chuan kan duh hun huna kan missionary chawm tura te tana pawisa kan pek a, kan pek lo a, kan pek a, chutianga kan awm mai mai chuan kan nihna tur kha kan han thleng pha dawn lo a ni. Chuvang chuan tum mumal strategy neih tur a ni a, kan kohhran hruaitute pawn kuminah heti zat hi Missionary kan tir chhuak ang a, nakumah chuti zat chu kan tir chhuak ang a, kum lehah chuti zat chu kan tir chhuak ang a, kan tir chhuahna bial chu helaiah hian lo ni phawt se la, chumi zawhah helaiah hian a ni leng a, helaiah hian a ni leng a, helaiah hian a ni leng a, nakina Pathian thu ka sawi tur nen kha kha a rawn inzawm dawn a ni. Chuvang chuan thil kan tih reng reng hian tih mai mai loh tur. Kohhran Thalai Adviser ka nia kuminah hian mahniah January thla khan thu sawi turin min ti a, chumia ka sawi pawimawh ber point pakhat chu inzing hian kan sawi ve teng. In kohhran hian zirna ngai pawimawh ro. Chu zirna in hlawhtlin phawt chuan he kohhran tan hian feedback tha lutuk a awm ang. In rawngbawlna khawtlang ina an hmuh dan cheu a sang sawt ang a, khawtlang in an ngaih dan cheu, helai khawtlang ina an hmuh dan cheu a hniam thei miah lo ang. Mi pangngai awmkhawmah an chhiar cheu ang a, lehkha zirna zirna in san phawt chuan in teaching speech te, in teaching skill te a tha ngei ngei ang. A tla chawp lutuk thusawi hi pulpit manner nen a inhmeh lo. In hrethiam em aw ka sawi chu. Pulpit mana hi a sang lutuk helai atang hian ti mai mai lo tur. Darkar hnih inkhawm turin hetah hian in lo kal a, Pathian thuchah ropui tak hi in ngaithla ngei ngei tur a ni. Chumi tur chuan thiamna hi aw chhuak lo. Chu chu tun hunah hian nangmah nin thei tawh lo mah ula, in tu leh fate tan chu chu in tuma hi tum mumal nei ngei ngei ro. Tum mumal nei ngei ngei ro Kohhran nu leh pate u, chu chu ka fuih duh cheu ni. Chumi in hlawhtlin loh phawt chuan mahna Fundamental Baptist Khawzawl veng thar ang tho kha kum 20 a liam pawn in ni mai ang. Awm hun ngaia awm reng chu hnung tawlh tihna a ni lo ami Pathian thu ah chuan. Chuvang chuan Pathian thu leh thiamna te nachinah khan kan tan kan Chairman khan a rawn chhiar a, khami chhungah khan chang sarihna kha uluk deuhin lo chhiar mah teh u, khami bik kha. Hemi ka sawi tum laia ka en ve tho a nia, mahse khalai chang sarihna bik kha han chhiar mah teh u. Hriatna lama te thang turin Paula hian a fuih zauh zauh zel. A rukin Paula lehkha thawnah hian hriatna lama hmasawn zel turin, awmhmun ngaia awm reng turin min ti lo re re. Hriatna lama thang tur hian a lehkha thawnah hian min fuih tel zel. A karah ze fuh zauh zauh zel. Chu chu ni. Chuvang chuan tum mumal neia kan kal a ngai a, chu tum mumal kan neih phawt chuan vawiina kan mission campaign-na hlawhtlinna pakhat hi ni dawn tih ka hria ni kei chuan. In thalaite, in naupangten hna an rawn thawh a, anmahni kut kea an rawn din a, chhungkaw enkawl thei an nih chuan an thawh lo a pung dawn a, An missionary chawm tur zah pawh tunaia letin a tam dawn a ni. Kan dinhmun a tun kan dinhmun a train hma kan sawn dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan vawiin zanina ka sawi point pathum kha thil pawimawh deuh deuh ka rawn lak chhuah kha i kohhran hian in kohhran hian missionary engzat nge in chawm? Ti laia kha. Ka rilru a awm reng a ni. Tichuan, system pakhat tuna an kalpui danah chuan System pakhat tuna an kalpui danah chuan pawl thenkhat chuan cheng zanga an thawh hian missionary pakhat ka chawm an ti. Turaw hotupa. Aw. Cheng zanga i thawh khan missionary chawm tihna ngai lo a ngai ta a. Hetah ramthar ami, aw hetah englo mi pakhat chuan missionary pasarih ka chawm an ti a. Maw, khatiang khan missionary pakhat pasarih ka chawm an tih kha pakhat cheng zanga angin an chhut a ni. Chuvang chuan nang pawn i thei, i kuhva man kan chhut teh ang. Kuhva pek khat hi hmun thenkhatah helaiah hian pek khat hi cheng 40 an ti a, chumi hre tur chuan dawr ka kal a nia. Thenkhat chuan pek lian deuh hi cheng 50 te an ti a. Kha kha tha khat chhunga i ei ral dan tur kha kan chhut a ni khat ta tan, ni khatah kha kha pakhat zel lo ei ral ta la, kha mi ai kha lo dah tha zel ta la, thla khatah hian, thla khata i theh chhuahah hian missionary pahnih chawm thei. Cigarette zu ho kan ti leh teh ang, mei zu ho bik kha kan ti leh teh ang. Thla khata inzuk ral hi ni khatah khan bawm khat zu zo lo ta ang ula. Bawm chan ve lo zu ta ula, in thla khat zuk chhuah zah kha han ziak chhuak chhin ta ula, missionary hi pali vel in chawm theih ka ring. Hei hi kan ngaihtuahna i kan keimahni dinhmuna kan program a kan keimahni nitina kan hun hman dan kan chhut loh thin vang a nia Mizo chu kan tal tawp tawp a, kan hma awm ang ang hi kan lumpui mai mai a, zingah kan tho a ngaihthla deuhin zingkar atangin kan hman a. Zanah chhungte chawi rualin chaw kan ei a, kan mu a, kan hmut hmunah kan inngaihtuah a, kan ngaih a tha lo a, kan tawngtai a. Tichuan tui deuhin kan mu bur bur a, zingkhua lo var leh a, ka khami ni khami hma kan thil tih that loh, thil tih that kan duh zawng zawng zana kan tawngtai hnan kha ni a lo tlang sang a, kan theihnghilh leh vek a, Mizo hi kan nghet lo em mai tih kha ka sawi tel duh bawk a ni. Chuvang chuan Mission Campaign kan lo neih ruala ka rilru ka vei em em chu Missionary tir chhuak tur hian kan fit a, kan fit a ni tih hi kan inhre tawk lo. Kan thawh chhuah zawng zawng kan inneih that dan fang chhuak vek ila, tuna Mizorama kan unautena Mission Missionary an tir dan ang system a kan tih Hian in khat hian pathum pali kan tir chhuak thei zel tih hi kei chu ka ngaihdan a ni tlat a. Chuvang chuan Zaninah hian kan cho lehzual deuh tawh duh cheu a, tuna in kalphung aia nasa hian in pen thei a ni tih ka hria. In vengah hian a hming ka sawi duh lo va, mimal ang pawha missionary chawm ngar ngar an awm tih ka hria. Amaherawhchu kha kha chu Pulpit tang atang chuan ka tih rik sak lo mai ang a. Chutiang khawp chuan he Kohhrana tuna kan sawi mek kan chanchin sawi a, kan rawn campaign hi chu a nuam a ni, a zalen a ni. Chuvang chuan enge phur takin a ai nasa zawk ke in peng theihna turin khang te ka kan sawi duh a, tin thil pakhat chiah he lampang zawnga ka sawi tawpna tur atan chuan Sum khawl dan tha ber chu a hman chhuah thiam hi ni thei. Mithiam te chuan sum khawl dan tha ber chu a hman ral dan, hman chhuah dan uluk leh hman chhuah dan dik hi ni thei. In awi em an ngaihtuah teu le. Chhungkuain i hmanna tur chat chat a i hman chuan cheng sang ngaiin thla khat in a nei sanga sanga thawk chhuakin Cheng 20 thawk chhuakin chutiang tho chuan khawvel hi Pathianin hmang ral turin min siam tlat a ni. Chuvang chuan i thawh chhuah kha a tlem emaw a tam emaw, i hmanna tur dik tak a nihna tur ang thlap zel a i hman chuan chu chu sum khawl dan tha ber a ni. Hei tunlai hian easy money an tia, pawisa pawisa lak luhna awlsam Pawisa lak luhna awlsam deuh hria hi an hausa chak khawp mai a, mahse thil pakhat ka sawi ve lo. Khu Falkland ram tharah te khuan hei kan kan headquarter awmna te khuan ram to deuh deuhin an rawn lei a, tichuan hetah Zotlang lamah te ram to deuh deuhin an rawn lei a, an sum hmuhna tunah tawp chiah. An han khawl theih loh dan chu maw a mawng a pawp ve tho. Tunah hian Aizawlah khuan ram a tlawm tan. An sumpui a tawp a chat a, ram kha a tlawm tan tawh. Ram man hi tlawm tawh viau a ni tunah hian. In duh chuan Facebook page ah khan i ka sawi hi dik leh dik loh chu in prove thei ang. Chuvang chuan sum kan lakna pawh luhna pawh dik sela. Kan hman chhuahna pawh dik sela, chu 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 zanina kan bel zauh duh chu financial campaign ni teh se. Tichuan, Kohhran Pathian tana i inpekna zawna i sum theh chhuah tam leh tam lohah chuan hetah kum tawpah emaw thla khat chhungin emaw in Kohhran hruaitute hian chumi chuan chuti zat a thawk, chumi chuan chuti zat a thawk a ti a hre vek a ni. Nang chu Kohhran hruaitute aia hrechiang zawktu pakhat a la awm, chu van lamah khian a awm a ni. Chu chuan i thaw zat hi hrechiang em em a. I thaw chia zat hre chiang bertu chuan i thaw tur ang i la thaw lo a nih chuan i hmazawnah tih tur a awm a ni tih hi tutu maw hmang hian a hrilh a hrilh mai ang che. Chulaiah chu i thil pawimawh tak zanina kan kal chhan niin ka hria a, kha kha thenkhatna ni ta se la, a thenhnihna kan lut ang. Pathian tui lo ngaithla ang u, Kohhran thurin, Kohhran theme pakhat kan chhiar ange. Marka bung 16 chang 15 ka chhiar ang a. Tichuan, Timothea hnena lehkha thawn pakhatna bung hnih chang li ka chhiar leng a. Umm, khami pahnih hmang khan rei lo te Pathian thuchah kan sawi zawk dawn nia. Zanina kan inkhawm tawh lo kha ka theihnghilh hmain cheng 2665 a ni a. Kan hla hruaituten an banna tur atana aw ban hla hi ti thin a, an duh lo thin a, hun hunung atana kan hla sak ho tur atan an lo inrin lawk theih nan cheng aw number 356 na Lalpa chanchin tha buangtuten tih kha an la sa dawn a nia. Hei rama kha ta rawn ti sual zauh a, ka lo Tlem ka nui kha lo za deuh a, kei pawh ka lo ni tho mai. Mi nui thei hi kan lo ni reng reng lo. Marka bung 60 chang 15 Pathian thu lo ngaithla ang u. Tin an hnenah khawvel zawng chungah kal u la, thil siam tin reng hnenah chanchin tha hi hril rawh u, thil siam tin zeng hnenah chanchin tha hi hril rawh u, chanchin tha hril darh thu a ni. Timothe hnena Apostle Paula lehkha thawn pakhatna bung hnih chang li. Ani chuan mi zawng zawng chhan lama awmah leh thutak hriatna lama awm turin a duh a. Awi tek tawk hle mai. Ani chuan mi zawng zawng chhan lama awmah leh thutak hriatna lama awm turin a duh a. Ti ni. Le, an thupuiah chuan chanchin tha hrilh a ni ang a. Chanchin tha Hi engtin nge kan puan darh ang? Tute nge chanchin tha chu puang darh thin? Tute nge chanchin tha puan darh hna hi kan Bible hian thupek a pek kan tih chuan Isua Krista hnung zuitu, amah ringtu zawng zawng te hi kan ni. Bang kan awm lo re re. Kan vai hian chanchin tha hril hna thawk tura thupek nei kan ni a. Kan kan chanchin tha hril dan kawng erawh chu a inang lo vek thung a ni. Kan rawngbâwl dan system a inang lo a nih chu. A then chu pastor hmangin, a then chu zaithiam hmangin, a then chu thil pek hmangin, a then chu tawngtaina hmangin, a then chu eng nge taksa a thawh chhuah hmangin. Chutiang chuan he chanchin tha hi khawvel miten an hriat theih a, he mi chuan he mi chu Krista hnenah awm tawn ni maw an tih theih tura kan awm theihna turin kan Bible hian thupek Min pe a ni. Tichuan, Apostol Paula'n Timothea hnena lehkha thawn ang khan mi zawng zawng chhandam a awmah leh thutak hriatna lama awm turin a duh a ni. Chhandamna a rawn ngai pawimawh a, thutak Isua Krista a rawn ngai pawimawh bawk a. Point pathum pawimawh deuh deuh tawi te tein kan sawi dawn a ni. Hei, tunlai chu YouTube lam leh eng emaw internet khawvelah ka mit ka len thin a. Chulaiah chuan Judapa thusawi hian ka mit a la em em mai a, chu chu hei hi ni. Isua Krista hi tunah hian hremin a awm mek, a ti. Chulai chu ka mit a la khawp mai a. Tichuan a sawi zui zel naah chuan Brazil ramah khuan World Cup kha in lo en em maw ka hre lo a, World Cup a lo chhuah dawn apiang khan Isua Krista lim lian deuh mai Brazil ram en theihna tur Brazil kawt chhuah khan lian deuh mai an dah a, chu chu ni. Khu pawh khu tih keh sawm vek tur a ni tih chu pa chu. Chu a thusawi thusawi tu pa chu maw Juda pa. Ngatinge Juda pa ka tih kher kher ka tih chuan Isua Krista rawn pian chhuahna hnam a ni Juda ho chu. Isua Krista chuan la hai ve khawp mai. Keinin Isua Krista hi Messiah chhandamtu a ni kan tih mek lai hian a lo pianna ho khuan an la hai tlat a. Vawiinah khan hei chu Israel te chanvo, hei chu chumi te chanvo tih khan nu ho khan an sawi nawi deuh hlek a, amaherawhchu heng te hi awm vek tak tak a nia. Zir tham a nih avangin nakinah in la zir ka ring a. Chuvang chuan Juda ho chanchin vawiinnia Krista laka an hel tlat dan te khu I in zir lai in zir leh turah khan a la awm chho ka ring a, hang ka nu ho pawhin titi tang khan ka rilru a lo awm bawk a. Tin, internet vek te en atanga kan ti teh ang, ka inti changkang lam a ni miah lo a nia. Hindu pa thusawi hi ngaihmawh awm tak a ni. Hindu kan tih chuan India rama sorkarna tuna chelh mek tute hi an nia. Vawiinni a lar em em chu Hindutva tih te a ni. Chu chu Modi-a thil kalpui hi a ni a. Hindu ram a ni a, he India ram chhung leh a awp ram state zawng zawng hi chu Hindu rama siam tur a ni tih a ni. Modi hi. Modi-a kan tih rual chiah hian Modi-a dawttu ah chiah hian thluak bur tha lutuk eng emaw zat an awm a. Chung ho chuan Modi-a Pressure an pe a, Modi-a Modi-a hi hmanrua hmang hian India ram hi Hindu rama siam an tum a ni. Chuta Hindu pa thusawi ngaihmawh awm em em chu vawiinnia hian Kristian te kan hmelma number one an ni a ti. Hmelma number one an ni. Hindu hmelma number one chu Kristian te kan nih chu. Enge chhan kan tih chuan maw mak deuh mai chu in awi lo mai thei. Hindu ho tuna India ram hruaitu kan lo tih hman atang kan pu Nehru atang tawhin kan Bible chhiar hi an hrat lo. Kan Bible chhiar hi an hrat a, he Bible hian thu tha tak tak a sawi tih hi an pawm a, he Bible hian mi a hneh thin a ni tih hi an pawm em em a ni. An enge an theme ah te pawh he Bible chang hi an hmang ve nasa a nia, mi hneh nan an hmang nasa a nia. Chuvang chuan he Bible zirtirna min a hre tak tak ang a, a chhunga nunna an hmu ang a, chu nunna an hmuh chuan Hindu ho hian chu chu an duh zawk ang tih an lo avangin Kristian te hi kan hmelma number one min ti chu. In hrethiam em? Mission campaign kan lo kal tan lak kan va ngai em? Tiraw u. Helai hmuna zalen taka kan inkhawm thei avang hian he thu hi kan thlah dah tur a ni lo. Kan piah lawka Hindu ramah, kan piah lawka Isua Krista chanchin tha la hre lo ramah missionary kan tir chhuak si a, tan lak kan ngai a ni. Kan awm hmun atang hian tan kan la thei a ni. Keini kan kal thei si lo a, a kal a te kha kan pui ang a, chutiang chuan ṭang kan la thei ni tih laia kha a dawt leh ta ni se. Tichuan, mi thiam em em mai pakhat a hming ka sawi lo ang a, chu chuan an sawi leh chu vawiinnia khawvel kal dan hi chu a tul dan ang zelin khawvel hi a inrel her rem avangin ngaihtuah vak a ngai lo a ti. Khawvel hi amah inher rem, amah awm ve mai mai ah ngai ni. Nu ho kha kan mut chhuak tan ang aw. Ka sawi duh chu hei hi ni. Khawvel hi ama thuin a inher rem mai mai lo. Khawvel hi a duh dan danin a inher rem mai mai lo. Thla khi a awmna ai hnuai khetah vawiinniah hian awm vaih se la maw? Khawvel tuifinriat tui hi a phul bulh bulh ang a, khawvel hi chim bo daih ang. Khawvel hi vawiinniah hian a chakna chawpin a boral mek a ni tih hi kan Pathian thu a ni a. Heng ho khawvel mithiam ho hian kan Pathian thu hi vawiinniah hian an rawn kal char char a, chuvang chuan Kristian te leh khawvel mite hi indona ah kan awm mek a ni. Tih tur kan ngah a nia aw. Hma bak en chhuah tur hi kan ngah a ni. Chuvang chuan khawvel hi ama that dan ang angin a inher rem a ni. A inher rem zel dawn a ni. Vawiinnia hian kan sawi zau deuh rek te, Mizoram pawh Zoram thar te an ti. An thlir nasa khawp mai. Nuam turin an hisap a ni. Amaherawh chu maw kan Pathian thuin a sawi chu khawvel hi chakna chawpin a boral mek. Boral mek, tluchhe mek, boral mek chuan tluchhe mek, thil fel lo inmung mek a sawi a ni. Chu chu kan kohhranin kan hriatthiam chian em em a ni a. Lal Isua Krista hian he khawvelah hian a thisena a leite hi hrehawm tinreng tuar turin min ti lo va. He hrehawmna lak atanga min thiar chhuah hun hi a hnai tawh a ni tih kha keini chuan khawvel inrem herrem danah hian kan lo chhut thei a ni. Khawvel thil ka sawi chak khawp mai zaninah hian. Khawvel tuna Iran leh Pakistan indo dan te, India tel dan te, US leh Iran indo dan te ka sawi chak lutuk khawvel knowledge hi ka sawi chak lutuk zingah hian. Chu chuan tanna ngaihzia a pek cheu ka ring a, mar chu zaninah hian hun awm lo ah ngai ta ila. Tichuan khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril ro titu thusawi a kha kan ngaihthlak kan ngaih pawimawh dawn chuan kan beih tur leh kan va sawina tura te ah khan thil eng eng emaw kan rem fel a lo ngai ta a. Tichuan vawiin ah chuan Pathian awm ring tlat tu mi thahnem ngai tam tak an awm rualin Pathian awm ring tawh lo pawh hi an awm ve tlat a ni. Chuvang chuan chung thil pahnih inkarah Bible hi a dal zawnga keng tlattu, a la lak zawnga chhui zau tlattu an awm laiin Pathian thute a nihna anga pawm tlattu kan awm. Chung thil pahnih zel insual karah chuan chanchin tha he Isua Krista thutak thu miten chhandamna an chan a, a thutak hi an hriat theihna turin keini hi a missionary te chu kan ni thei reng a ni. Mission campaign kan tih rual khan kan tel ve dan chi hrang hrang kha ka rawn zep tel nghal zel tihna a ni chu. Chuvang chuan khawvel zawng zawnga thil siam zawng zawng hnena chanchin tha kan puan theihna tur chuan kan puan chhuah tura chu kan hriat chian a ngai a. Chu kan hriat chiana chanchin chu kan sawi darh a ngai bawk a ni. Tichuan, Pathian awm ringtu leh ringlotute inkara A chanchin tha rawngbâwl hna han thawk tur chuan keini hi kan pen chhuak thei lo a, kan awm hmun aṭang erawh chuan kan ṭang thei. Tichuan pen chhuak thei an awm a, an pen chhuak mek bawk a, chung ho chu i kan ṭanpui thei a ni tih laiah kha chu kan hotute chu sawi pawi pawimawh tak a ni a. Tunah hian kan chung ho chung ho ruala kan thei tel theih dan pawimawh ber chu zanina kan lo kal chhan chu thil pek hmangin a ni. Kan nei atanga thil kan pek ve chhung kan pek ve khan chulaia thil insual kara lo ding mek a te chu kan tana pasal tha te chu kan tanpui thei a, tawngtai na hmangin an tha kan ti chak thei bawk a ni tih kha kan sawi duh ni se la. Tichuan ka sawi tum loh thil pakhat sawi leh lawk ka duh. Khawvela chanchin tha thil siam te hnena kan puan chhuah dawn a, kan thil tih tur lamah kha chuan kan tawp san daih teh. Tuna kan ka thupui rawn chhiar pawh kan kan tawp san daih teh. Chanchin tha puang chhuak thei tura Pathianin kan nunna min zuah leh hnathawk thei a min siam hi Pathian hi a tha a ni tih zawng hi kan her daih teh. Pathian hi a tha a ni. Pathian hi a tha a ni tih engtin nge kan hriat tih hi tlem te ka sawi leh duh lo, hun ka hmang rei tawh lo vang. Pathian hi a tha a ni. Nahuma bungkhat chang sarihah chuan Lalpa chu a tha a ni a ti Nahuma hian. Nahuma hian Lalpa chanchin hi hre chiang khawp mai. Sual lakah hum him thei a ni, ral lakah veng him thei a ni tih pawh a hria. A enkawlna chanchin pawh i hre chiang lutuk. Chuvang chuan Lalpa chu a tha a ni a ti a. Lalpa chu a tha a ni, keini pawn kan nia kan sa ve dual dual ringawt a, engvangin nge that, eng atan nge that tih lai hi kan kual leh lawk teh ang, min lo hrethiam ula. Tichuan Lalpa thatna kan tem dan kan hriat miah lo a, kan lo tem reng dan kan sawi a nge. Pathianin khawvel a siam khan khawmual leh tui a then hrang a, khawmual leh tui a then hran danah chuan khawmual hi hmun thum a then a hmun hnih tuin a chang a. Tichuan khawvel kha hmun thum a then a hmun hnih kha tuin a chang a, hmun khat kha khawmualin a chang a ni. Chu a tlem zawkah chuan keini chu mihring chu kan cheng ta a. Chu tuia chu khawvel mihring zawng zawng a tel lo a kan awm thei lo a nih avangin kan mamawh tak mai tui hi min lo pe a ni. Kan hriat miah loin Pathian thatna chu kan a zar kan lo zo a nih chu. A thlawhna tui lo in ringawt te pawh kha Pathian thil siam, evaporation in tih thin a a inlum leh danah kha han chhut chhin mah teuh. I mamawh tur atan tiin nangmah a siam hma che khan i mamawh tur hi a lo buatsaih lawk a ni. Tui. Nikhatah hian mihring hian litre hnih leh point nga atanga litre thum leh point nga hi kan mamawh a ni tih hi mithiamte chu chhuah dan a ni a. Kan taksa eh. Kan taksa za thena hmun sawmkua, hmun sawmriat vel hi tuina lu a ni te hi ti thin e a ni. Tichuan thil pakhat kan sawi leh duh chu mihring hi kan thi ni tih finfiah nan. Kan thih tawh chuan han invit ila kan taksa atang hian thisen ni loin tui a rawn chhuak thin. Isua pawh kha a thih khan sipai pakhat khan a nak ruh te titliah aw a ke ruh te ngal ruh te a tih tliah hma a lo thih tawh avangin a nak ah an vit a. Chutah chuan science lam atanga proof pawh a thi ngei a ni tih hriat nan a nak atang khan tui a lo luang chhuak a ni. Kan taksa hmun tam ber luahtu hi tui a nih avangin tui hi kan mamawh em em a, chu kan mamawh tak mai chu siam tir atangin Lalpan i tan ka tan a thlawnin min lo pe lo a ni. A thlawna min pek lawk lo, siam khawl lo, dah khawl thiam apiang hi mi vannei an ni mai. Chu ruahmanna felfai tak siamtute hi mi vannei an ni thin a ni. Pahnihnaah chuan boruak. Ni khatah hian boruak engzat nge in hip luh thin a inrin? A darkaw lian deuh hlekin an hip lian deuh hlek a, a darkaw zim deuh hlekin an hip zim deuh hlek tih lam a ni lo. Mihring hrim hrim hian he khawvela kan nuna kan che hetia kan awm a, kan nih ang tur kan nih phak theihna tur hian ni khatah hian a liter zawngin ka teh leh ang hriatthiam theih nan liter ruk Liter nga atanga liter ruk hi nitin hian hip luh kan mamawh a ni. Tunge tun hnaiah damlo serious deuh hlekin awm em oxygen pek ngai? Inchhungte ah khan oxygen pek rap rap ngai han awm chhin teh u. A thlawna kan hip luh tur Lalpan thlai leh hnim hmanga min lo pek, ruah leh thlai a siam khawvel a siam tir atanga oxygen siam chhuak thei tur Min pek hlut zia hi in hria anga, thlai chin te, thingpun hlut zia te in hmu chhuak nasa zelin ka ring. Chu chu Pathianin a thlawna min lo pek a nia. Chutiang ang hip lut thei tura hriselna pek lai che hian chu chu a hlutna leh awmzia hre turin ka duh che a ni. A pathumna ka kal zung zung tawh ang, a rei tawh lo ang. Ni, Ni hi ni tel loin mihring hi kan dam rei thei reng reng lo. Tichuan ni hi awm ta lo se la, nilum hi awm ta lo se la, vitamin D tla thamin kan taksa hi chau mai ang. Tin, in awi em aw? Ka hre lo, ram hnathawk mite in ni a, in han intipem thin a ti ro. In tipem reng reng hian Pathianin ni a siam chhan chu ni ina kan taksa a en hian kan lung hi a dam chak. Chu chu Pathianin a hmangaih em vang che a, a hmangaih mihringte tana i thil tha tura a lo siam lawk ka lo ni. Chu chu Pathian thatna hi i hriat loh laia i lo tem reng kha a ni a. Tunge Pathian chu tia a thenkhatin a Pathian a awm ka ring lo an han ti te hi chu an hriat chian loh vang a ni. Chuvang chuan rawng kan bawl dawn a, chanchin tha kan puang dawn a, miten chhandamna an channa tur kan ngaihtuah kan duhsak a nih chuan chu min hmangaihtu Pathian chu hriat chian phawt a ngai. Khawvel ina a pek theih loh a tawp helai Pathian thil pek a thawn zingah khawvel ina kan inpek theih loh Khawvel ina a pek thei loh thil pakhat hi Pathian hian min la pe a. Mahni khan i zaithiam lunglei nu an kawm a, pawi ka ti khawp mai a TV ah hmangaihna chungchang kha a rawn sawi a, i mihring in hmangaihna leh Pathian in hmangaihna hi nupa in hmangaihna, mihring thian ho in hmangaihna leh Pathian ina min hmangaihna hi an sawi hrang thin a, kei chu hrang ka ti lo a ti a. A hriat chian loh vang niin ka hria. Eng pawh ni se, kan sawi duhna chhan chu Pathian hian min hmangaih em em a, min hmangaih em avang hian kan phu reng vang pawh ni lovin a Fapa mal neih chhun Isua Krista min pe a ni. Chu chu a thlawn a ni. Hei kan kohhran din chhan a lo ni ta a. Khawngaihna chu thlawn a ni. Khawngaihna chu thlawn a ni. A khawngaihna kan chang a ni. Khawngaihna kan chan hi a va hlu em kan tih thin chu, chu chu ni Isua Krista min pek tu. Khawngaihna hi kan sawi fiah lawk. Khawngaihna a nih chuan thil pek emaw thil ti emaw a tel lo a. Khawngaihna a nih chuan a dawngsawngtuin tih ve tur a nei lo a, a lo dawngsawngtuin engmah tel lo a, a lo dawnsawn thin hi khawngaihna a ni. Chu chu Pathianin min pek a chu a ni. Chu chu khawngaihna ka hrilhfiah thiam dan a ni. Chutiang, chutiang a nih theihna tur chuan nang leh kei misual, Mi nung tlak lo, ama lak atanga thi hrem mai hma baka chu a hnen kan thlen leh theih nan min hmangaih em avangin a khawngaihna lo lang chhuak ta chu Fapa Isua Krista kan phu lo min pek hi. Chu chu ni. Zanina ka rawn dil chhuah chhan chu Mission campaign kan neih rual hian tu rawng nge kan bawl? Kan hmangaih hmasak avanga a rawn bawl tur nge kan nih? Min hmangaih hmasak avanga hmangaih let tur kan nih kha he kohhran hian a hriat chian lehzual theih nan kan dawn mek. Kan hriat miah lo a, Pathian lak atanga kan lo dawn reng tui te, boruak te, ni te maw? Khatiang ang zawng zawng nitina kan dawn. Pathian hnena lawmthu sawina chang kan lo hriat si lo, atan hian enge kan pek let leh ang tih lai tak kha a ni. Danila ka rawn point ni ta chu. Min hmangaihtu Pathian chuan kan hriat miah loin kan mamawh hi a lo dah zung zung mai a, a lo dah vek mai a. Nun kan nei leh theihna tura Fapa Isua Krista pawh awi miah lo tu chu engei tihsak ve ang nu ho kha? Chu Isua Krista tan chuan engei tih ve dawn? Chu Isua Krista nun i nei lehna tur atana a petu hnenah chuan engei pek let ve dawn tih lamah khan i kan lo kal chhan hi ni ta. Pe ngei ngei ro kan ti lo. Hei chu in ti ngei ngei tur a ni tih lam zawng kha kan rawn sawi uar lam a ni lo. Amaherawh chu Pathian hian a hmangaih em cheu a, a thlawnin tui, ni, aw, i mamawh tur ang zawng zawng a pe che a, eng ei pek let ve leh dawn. Pek let tur i nei ve em tih laia kha chu nangmah khan i inhre kiau. I ah zah pawi hria, thla khata i thawh chhuah zah pawi hria. A tirah khan kan sawi tawh, sum khawl tha khawl dan tha ber chu a hman dan uluk hi ni kan ti. Chuvang chuan mission campaign kan tih ruala kan rilru a awm reng tur chu tu rawng nge ka bawl, tu tan nge hei ka tih dawn? A tan enge tihsak ve thei ka neih tih laia kha a lo ni ta a. Ui lo a fapa mal petu che hi chu eng emaw tak hi i pek ve duh ka ring a ni. Nula tlangval inhmangaihna chungchang na chinah khan an sawi a, nula ho kha inhmangaihte tan hian thil inhlui reng reng lo tiraw u. Inthuamhnaw tha ber ber nen an bula awm a, rinrim tui maw inhmel pawh aia tha zawk a siam a, an tana intar chhuah kha in duh thin a ni. Tlangval ho pawh chu chu ti rawh. Mahse chu mihring inhmangaihna chu intihbah eng emaw vangin ral leh mai thei a ni. In inhmangaihna kha a tawp leh mai thin a ni. Amaherawh chu Pathian hmangaihna cheu erawh chuan tawp chin a nei lo va. Chatuana a hnena i chen ve theihna tur atana engkim a lo ruahman sak dan a che hi i ngaihtuah chian chuan Pathian hnenah hian nangmah hmangaih hmasatu hnenah hian eng emaw hmangaih thil pek chu i pek ve ngei hi a rinawm tlat a ni. Min hmangaih, kan hmangaih hmasak vang cheu ni lo tih Galatia bunga chang i ah khan a ni maw? Kan chhiar deuh kher dawn em ni aw? Umm, chhiar tawh lo mai ang aw. A tawp nan, hei kan sawi leh nge, a tawp nan tak tak. Ka thusawi chuan muhil an awm ngai lo ka tih kha, Rama pawh hi muhil der mai mai nia, a muhil miah lo. Muhil der ka hmu nih chu, ka thusawi chuan mu thu ngai miah lo ka tih kha. Kan pastor pawh hi a muthlu lo hrim hrim tiraw? Kan chairman hi muthlu em aw? Aw, ka thusawi hian an muthlu ngai lo ka tih kha. Missionary i chawm duh tak tak a nih chuan nangmahin tih a har mai thei. A kawng kan kohhran hruaitu ten headquarter in tunah hian min sut kuak sak mek a, chung zingah chuan inchhungkaw hming pawh ni lovin nangmah hmingin Mi hriat i hlau deuh anih pawn a ruk pawn ni se tel ve rawh. Chu chuan i nun a ti ngil ang a. I dam chhung khawsak ngaihtuahna ah ngaihtuah sak theitu engkim ti thei Pathian hian a tanpui ang che. I rin lohna lam atangin puitu a pe ang che. Chu chu ka sawi duh a ni. Experience ropui tak tak khawvel khawvela amah a chanchin tha puangtute hian an sawi chhuak thin. Keini pawn sawi tur kan nei ang, nang pawn sawi tur i nei ang. Chuvang chuan i tana tha ber chu Pathian rawngbâwl hi ni. Krista chanchin tha puangdarh zel tur te, mission rawngbâwl hna tha taka thawk tur ten kan thutirik te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah tawi tawiin kan ṭawng.